Pathian ni chibai vek ule. Hei ka nawmsam loh deuh avangin sermon ka rawn ti chhuak lawk thei lo va, vawiin pawh hi kan awl leh dawn ngial a, amaherawh chu ka han ti hram a ni e. Vawiinah hian Pathian thuchah chhandamtu min silfai rawh tih thupui tawi tein kan ngaithla ho dawn a ni. Thlipui kar tawmhulna leh inhumhimna zawnga a hawi kual lai khanin Reverend Toplady chuanin lungkeh kak remchang angreng tak kha a hmu a pan ta kha a ni a. Chumi hmun ah chuan a va bih ruk lai chuanin he hla hi Lalpan a pe ta a ni. Ka sual leiba rul turin ka theihna zawng zawng te hi min chhandam turin engmah a awm lo nangmah lo chu tiin Pathianah lo chuan a tan chhandamna a awm loh zia a rawn puang chhuak a ni. Vawiinah hian i tlin lohna leh i fel lohna lam ngawt kha zawngin en reng lo la tih ka duh hle mai. Krista zara a khawngaihna mai lo hi chu kan sual leiba rul turin Lalpa dan te hi kan tan tlin zawh rual a ni dawn si lo va. Chuvang chuan Lal Isuan kan tana thil min tihsak hi kan thlir a pawimawhin ka hria. Rawmbungli chang sarih kan en chuan he thu tawi te duhawm tak pawimawh si hi kan hmu a. An bawhchhiatna te ngaihdam a awm leh an sual te khu a awm chu an eng a thawl e tiin kan hmu a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. He thu pawimawh tak mai hi Pathian khawngaihna avang chauhin lawm takin lo dawng rawh le. An bawhchhiatna te ngaihdam a awm leh an sual te khuh a awm chu an eng a thawl e tih hi lawm chunga dawn chi a ni. Mihring thil tih lam a ni lo ve. Billy Graham-a fanu Ruth Graham-in a pa ruang an thlah liam mek lai khan a pa ruang chungah heti hian a pa chanchin tawi te a sawi a, Ka ngaithla fo tawh a, vawisawm chuang chu ka ngaithla tawh awm e. Ka ngaihthlak apiang hianin Pathian hmangaihna min hriat thar tirin ka mittui hi a ti tla fo mai, a tla nawn fo a ni. Duh a thlang sual a, mipa tha lo tak mai nen inkawpin an innei a. Amaherawh chu, chu mipa chu a zia an hriat tak tak hnuah rei neih chi a ni lo tih kha a hre ta a, hreh tak chungin a chhuahsan a, a pa te in lam panin a rawn hawng a ni. A pa chuan nei suh kan ti mawlh mawlh che a, ti te eng eng emaw khanin a lo chhuah chhal a ring ang reng khawp mai a, a huphurh em em. A pa hnena kir loin hawnna tur dang a nei chuang si lo. Tichuan, a pa bul a rawn thlen chuan heti hian a sawi a ni, a sap tawngin, There is no shame, there is no blame, there is no condemnation, just unconditional love. And you know, my father was not God, but he showed me God is like that day, tiin a sawi a ni. Heti hianin Mizo tawngin a leh thei ang. Hla tak atangin ka pa chuan min lo nghak tih ka hria a, ka pan hnai zel a, ka pa kha ka zah teh reng nen a bul ka thlen chuan min lo pawm a, ka zahna bova min dem lova thiam loh min chantir hek lo. Hmangaihna mak tak chu ka dawng zawk a ni. Inhre vek a, ka pa chu Pathian a ni bik lo. Nimahsela khami ni khan Pathian hi eng ang nge a nih min hmuh tir a ni, a ti. Thil tisualtu a pa thu zawm lova a duh anga kal thin chuan a pa hnen a lo hawnin zilhna hauhna ni lovin hmangaihna, pawmna, ngaihdamna a lo chang ta. Ka pa hi Pathian a ni bik lo, nimahsela khami ni ah khan Pathian hi eng ang nge a ni tih ka pan min hmuh tir a ni a ti. Ka unau duh tak vawiinah hian uluk takin han ngaihtuah teh. Kan sualna avang te, kan hlawhchhamna avang te, kan rilru natna avang te, kan retheihna avang te, kan harsatna avang te, Kan bawhchhiatna avang tein Pathian hnaih harsa kan tih chang a awm thin a. Nun kim ki chung chungin rawng kan bawl a, Lalpa lakah kan hmai hupin Kan tim a, kan sualna avang te hianin kan huaisen tak tak thei lo va. Nimahsela Pathian chuan min welcome a, engtik lai pawhin min pawm thei a, min ngaidam duh a, min pawm duh a, min hnawl ngai lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Paula hian helai thuah hian sual avanga mihringte dinhmun chhe tawh hnu chu Krista thisen zara silfaina in dinhmun tha zawkah min hlangkai ni tih chiang takin min tarlan sak a. Kan bawhchhiatna te kha ngaihdam kan ni tawh a. Kan sualna te langsar takin lo awm tawh thin mah sela, kan aiawhtu Krista zara khuh bo a lo ni ta a. Pathian thlirnaah chuan sawisel bo thianghlimin Krista zarah kan lo lang thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan zalen takin, engthawl takin, sual leh a theihna laka ta min chhuah zalen ta, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpan a ngaidam tawh che a, Lalpan a ngaihdam tawh hi chu thiam loh a chantir ngai lo. Khawlohna nei lova Lalpan a ruat che a, chuvangin he khawngaihna thil pek hlu tak mai hi Amen. Ka lawm e, Lalpa, ka tan hian i va tha em? Ka duh che a, ka hmangaih che a, hmangaih zual zel che pawh ka duh. Ka thiam si lo, Lalpa nangin min zirtir rawh, i tan ding nghet a rinawm turin min pui ang che tiin lawm takin Pathian thil thlawn pek kan bawhchhiatna te ngaihdamna leh kan sual khuhna avang hian Pathian thil thlawn pek chu lawm takin thinlung hian dawng ila, he thinlungah vek hi Lal Isua Lal atana i pawm ang u. Reverend Toplady-a'n heti hian a sawi ang hian keini pawhin zawm ve ila, kut ruak maia lo kalin i kraws bul chu ka vuan mai. Saruak leh bawlhhlawh chungin i khawngaihna ka rawn thlir, faina lui ka rawn pan e chhandamtu min silfai rawh. Tiin vawiinah hian he Pathian ni duhawm takah hian Lalpa hnenah i inhlan thar ang u, i inkawl tir ang u. Kan bawhchhiatna te min ngaidam a, kan sualna te min khuhsak a, Krista kan aiawhtu zara thiam changa min ruattu Pathian hnenah lawmthu sawi la, vawiinah hian a hnenah i inhlan thar ang u. Lalpan a thu kan zatan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang. Lalpa, i Fapa Isua Krista thisen hmangin nangin kan sualte min silfai tawh a. Kan sualte min ngaidam tawh a, thiam loh channa ata thiam chantirna ah nangin min min hlangkai tawh a. Chuvang chuan Pathian fa duh tak te angin nung turin nang chuan min ti. Vawiinah hian sual bumna avangin Setana fa angin la nun kan tum thin, nimahsela i bumna a ni tih min hriattir leh la. Krista zarah khawngaihna avanga i chhandamna changtute hian nangma fa ang taka kan nun phak theihna turin Thlarau min zirtir la, nitin nangma hnenah a thara inhlan chung zela i tana kan nun te, kan nun hmabak te kan hlan zel theih nan nangmah nen inzawmna nghet tak nei chunga dam chhung ni kan chhiar thiam theihna turin khawngaih takin vawiinah hian nangin min tanpui thar leh theuh vang che. Lal Isu Krista hmingin kan dil e. Amen.